clear tu lengai thatu zong zong te chi bai vek ule tuntum kan video a chuan Juda pa hausa le thil ti thei tak foi tu za kai tak ni bokin Isua hi Mesia ni lo zia fin fia tuma ma se chuta athil mu chu chuan anun zong zong thak dang lam tak dan testimony ro pui tak kan en ho don ani ole tu nei lo clear hawang u voina kan in mukhom thei hi kalom tak zetani achan chu voin hian thil pakhat thil cheu ka duwa ma se ahma sain hunkal to foile le lok cheu ka du ni September ni som pali sangkha zakwa som sari pali kha in tan chuan a poimo vak lo mai thei ma se ka tan chuan a hluin a poimo hle ni achan chu kum som nga ka tin champha ni iwangani chu mini chuan kanupui ei theli hian party nuam tak min bo sei saka kan ina chuan kan thian thazual mi zani vel nen hun kan mangani life ben ngai thak tur oma swimming pool bulvela chuan an lam so maya in chung le in noya bar om ve boka ei tur sem tu te point zan khuwa main ei tur an sema ba te lom na nuam takani khovel chipa om ang main kain thria achan chu kanuna thleng tur ka du kalo song to ve thin zong khanei to in ka ti hlo ting thei fekani kum somnga kani hian kapizonin katana du thu lo sam thin zong po ka ti hlo ting thei ta vekani square feet sa ru zeta zau in kan neya full time thok tur chia hloba ka BMW car pali zet kan nei pokani chu mai la ni lo kalaina chuan ram chung mai ni lo khovel mun dang khenga riat hlo kani boka chu tiang bak chu thil thadang bei sei tur om chung in ka felawani ma se kharu kalo ral le mi chuan ka thi mai donin ka thria ka fanu chu di chuan Sunday zan kha chumin run khola ani chu Boston University of Laiin chu ti lai chuan kan nu ei theli chu in bol meka kei chuan akar le lama ka ti tur dai ria ka lo ziak mek boka phone lo rit chuan ka fanu chu ti lo nia ani chuan ka pa ka belok thei chengem aron tia heti hun lai hian ni khata voi khatal kan in bezia achang phei chuan voi ni voi thum kan in bethin ani ti chuan theite renge boi ka lo ti maya ma se achang chuan phone lo ri khian eng thilemo alo thleng don ni hriin ka mul thi hi ding ur thina chumi tu ma po chuan ka mul thi dinga thil thalo om ti ka hria a ka hlau thong ani ti chuan judi boi eng thil thalo nge thlenga ka tia ani chuan kanu ne inom du nem aron tilia ai inu chu in bol mek eng thil nge ni ta boi tin ka lo zota chuta ani chuan ile kha thon tur ka zia ka chu thil ziak tur chuan ka ni lai ka in ngai tu nge ya chu thil chu kan na thil har sa berani mela run thon che ka tuma ma se ka hlau thong bok sia achan chu iril ru ti nat ka du lo wangani chu wangin tu na hian I hriat turin ka chiar thei mai engem aron tia chu ti lai ka om dan tur chu in thre thiam phalo mai theini thil thalo tak thenga om ti ka hre theya ti chuan lo ngak lok ro poi pen le khapuan kan la lokange ka tia kalak nu chuan le eng thil nge han soi to ro le ka tia chuta ani chuan thakoliam ta chunga aduna thil theng khat chumin hrilta a chung thil theng te chu Isua hi chandam tu Mesia ani ti apom chanan ni ka khilang cheu chu thil min thril lai chuan ka thin hi chem te vi ang mai na a judi thil thei ani lo Juda mi dia Isua ring thei lawang thil thei ani lo Juda mi ni chuan Isua ring tui ni thei lo Juda le Christian ni kop thei lo chim le mar zongin arwa leikal thei lo ang chi hi ni nangma hian tik lo omani lo mo I hre thiam lo emmi thil thei ani lo ka ti tamol mul maya enge ti tur ber po ka helawani atuk Monday zinga chuan rabi ka khola ani chu ka thian ani poka phone in bia ka rem lo ka zota dar ka chan ve chung zet kan in bia judin athil ton chung chang min hril chu ka hril ta fekani ani chuan stan adam zong lak tumte thil thalo zo ka thleng thei ani a tin min hril mol mola kei chuan rabi ifanu chu ni pheise a poile zualang chu eng thil nge khengta hi ka ti let ve a rabi ve thung chuan ente ifanu hi judano pang fel takania thatakini en kol thina mangai na dik tak ne na I choi le ania chu wang chuan eng tikai ma chuan alo le em emang tuai moina thu kan suk sakani mai theya
hadam takle do thei takin lo nga ram la alo kir le em ang tin min nem ta kei point nie isoi ang chu ni nge ka be se ka ti ve thei ta ni chu minita ka ni chung chu engthil nge theng ti po ka hremu mal thei lo ma se ka fanu judi alo ho tep to ni ti chu ka hria ni chu ti lai chuan Marylena Bethesda kan oma kan na tang chuan National Airport chu motorin dar ka chan ve vel ta na ni kalaftia reng chu kanupui ei theli le ka fanu nau pangzo ei ni te chu ka soma ma se an kal ve tu lowa an pani chuan nang main vakal mai ron tia ti chuan kai main airport lampan chuan ka kalta ni judinen kanin mu chuan han in biak mai dan tur po kan threlawani apung ruwa chu Laiin kara kata minit somni chuang chungoi ragin kan planta kong to na ri kan riat chun chu kan BMW car engine ri chau chuani in kan khen chuan apung ruwa chu aruma kata saka ti chuan chol hadam na ruma ka lut tang le ngala minit driver lo nuwa chuan ei ni le anu te pon lo lut fea anu nung bera judi porun lut vea ti chuan kei chuan le judi kan vaya hria ta hian thil a thak taki boi pui mek chung chang chu han soi te le ka ti tanta ani chuan thil theng mak tak mai chu thil thenga wanga Isua hi min chandam tu Mesia ani ti apom tak dan chu soi tanta ma se dikta ka soi chuan atong ri chu ka hria ma se ka ngai thadu lo ani ti chuan he thil hi ani theilo chudi Judami ni chuin Isui ring theilo wang chimle mar zogin arwoli nikal theilowa chakle thlang zogin arwoli nikal thei heklo chutiang chia chuan Judami ni le Christian ni akop theilo iti theilo ani top mai di tin ka vin ta se ka chuta ka fanu chudi kumsum ni pakhat le ka upa chuan kamita tak min en chuin ka tu sei chu adik lo thu min thril le ta ke chuan engtit moi tia tin ka zota ani chuan kapa heng thil a han ti chi a chu lo pot chatin thuloi lo sei su ka oi don chuang lo he thil hi a hriat po ka hedu nek lowe ka ti khum ta phiar mai ni ma se chuta tang chuan thila kal dik lo zuala chuta tang ani som chung chu ka thu soi ngai thadu lowa kain a thu soi ka ngai thadu hek lowa ti chuan college lam ale le hun chu theng le ta akal ma chuan min chawna thu soin kapa thil pakhat min ti sak thengem atia kei chuan isoi tura seraniang chu katia ani chuan nangma talin bible lo chiar vela adik nge dik lo ti hretur talin alo dikani chuan iti tur hremayanga alo dik talo ni point iti tur chu i hremai do na lom atita chuta kei chuan i thil ti chu ka hrialom nang mai ni om reng thina ti chuan uluk takin bible is here thin nge thin lo ti proof tur chen min tu ti na ni mo Isua hi chandam tu Mesia ani lo ti ilaka proof turin min tu tero nie chu thil chu ka tingei do na lom tin ka chang ta ni ti chuan Sunday chanu a chuan Boston University panina kal leta Monday zan lo di chuan ka chu ei kham chu chol hadam na ruma ka thua secret ka chana ti chuan Bible ka phorta khoita ka nei nge po ka hre to lo ma se Bible hi chu ka nei ve nual hrim hrima chung zinga pakhat prophecy edition thutlung thar bu nge mai chu kala ti chuan kanuna voi khatnan chanchin tha ma thaya ziek chu ka chiar tran ta ni tun main Bible hi kala siar ngai lo hrim hrima thutlung thar bu phei chu a to po kala tok lo ani ka sei sual voi khat chu hotel room chuata tla ka sar to take chu che chu ka khoi chuna ni keini Judami te hi chuan kan Bible hi kan siar ngai lowa tong tai na bu kan siar thina ni kapu kha chuan Juda dan le hlai in ziana bu Talmud a chiar thina ma se tunlai Judami tamzo khi chuan Talmud chu azir po kan zir ngai lawani tong tai hla te sau kan thria ma se Bible thu lam chu kan threlowa Bible a hian enge om ti po kan threlo hrim hrimani khovel mun rang ranga Judami tamzo khian Bible hi abula tanga atop thlengin kan na chiar ngai lo ti la tik perang Isak Baskin angmaya Orthodox ru kapu meu po khan Hebrai Bible ala siar karing lo tong trai hla bule Talmuda tong trai na hla hril fiana a chiar thin ba khachu Bible thu pa ngai a chiar ngai lo ani keipo chu huna chuan avoi khatna tan Bible collect chuak ve ta chawani collect kan zong te chuan ka kuta khur der tera kanupui ei thelinen chuan a han ve vein le kha kan chiara kei chuan ka thil ti tuma ka chianga ka fanu judi thil soi dik lo zia le a thil hriat dik lo zia fin tria tuma le kha chiar kani chu Bible collect chua chan ber po chu ani
ti chuan thut mun remin ka han chiar tan ta dar kar ni nuwa chanchin thama thai zia ka chiar zawa chauka phain ei theli nen chuan thingpui kan in tu na ani chuan min mel pain ti chuan atik lo zia chui mu thei time atia kei chuan du tak azan khat na chawrani hi kar khatemo kar ni mo hun min pe ve phot don lo mi ka soyom zia chu BA degree te MA pa ka PhD po ka zo to a thil ka zir sakalom ma se hun tlem te chu ka mo ve a adik lo ani ti chu ka fin fi a thua yang tin ka changa chu mi kar tluan chuan zantin na ban vele ina hoin ka chol hadam na ruma ka thua Bible chu ka chiar ta zia ni kala hriat reng chu nilai thotan le zir top zana chuan chanchin thama thai zia ka chiara bunga na ka chiar lai chuan karil rulu tu thilom ta chuta chuan chang somli panga somli paruka Isua thu soi kain pa ni na ka hek cheu ring su nangmani hek tu chu pakhata om in rin mausi hi mausi in rin chuan keipo min ring ve turin ni ani chuan keima chanchin sina ziani ti lai tho ka mu chuan top chatin ekhaya tin ka han ngai tu chianga kan pathian thu ngei po ka lo hriat lo zia ka in thresuaka tong tai na hla te ka hria ni poimo te le kal len kut man dan te ka hrele boka ma se pathian thu in ziak lampang chu ka lo hrelo hle ni ti chuan chulai chang chu ka chin chia ta ni ti chuan zirtop zana chuan chanchin tha so hana bu chu ka chiar so ta atuk in rin zinga chuan tir ko te thil ti bu ka chiar tan le ta bung ko na thleng chuan thil dang lam ka pulem lowa ma se sodan ringtu te man tuma a zui lai ver ka chiar lai chuan karil ruin kalla vaman vek te sola man vek ro kaloti ve molani abik takin bung ko na chu aphur om ka tia ti chuan bung som na kain chuta chuan karil ru ti buai tu ka muta in hreto thawanga veteran in chunga in narnak mu chung chang ania a in narna chuan vana tangin puan lian takalo uai kha a chunga ramsatin reng le chungleng sawa ten oma vana ta ono chuak chuan talla ei ro atia ma se petera chuan nilove lalpa thiang lo le bol hlo reng reng ka ei ngai love atia tin o chuan pathianin ati thiang hlim to chu nangin thiang lo ti su arun tilia ta chuan petera chuan a hrathiam lowa keima zok hian petera in larnang hi mu veila chuan ka hrathiam zok tur hi nia ti chuan voi thum lai mai in larnang ai hlir chuak muwa ma se a om zia hrathiam chung lawani tin a hne na thu darun thleng lia chuta chuan tu te mo a hne na lokalin an hne na kal turin an run nge na an rola kal turin tharawin a hrilani ti chuan kongkarun kikin peter kalila an run tia an ni chu zui ta ni amaron thoi tu te chuan a rom si paisa ho tu cornelia in an thoi ta ani chu gentel ani bokani ma se an then chuan peter chu in chunga lut du talova cornelia ne na thil ti tun po du heklo ama va de po du lova a chan chu a bol hlo pha don wangani he gentel pa buna vakal nai po du heklo ani ma se cornelia chuan kei point in lar na ka mu vea chuta chuan kan hne nai lo kalanga pathian thu min hril don ti ka mu ni atia petera po chuan a thai tuna hei ka local ta lom unau pa ati ve thei ta ni ti chuan petera chuan cornelia le gentel tang ho pung khom ma chuan thu soita abraham ate isaac ate jacob ate pathian chung chang ba ka isua chanchin te hril ta ni ti chuan rin phak lo thila thleng ta gentel te chuan kharau thiang hlim pol nan chang ta petera le a hne na om ve juda dang te chu an hoi hai hle maya engtin nge he thil hi a thlen thei kan tharau thiang hlim kha engtin nge gentel thian an don ve thei jok le mesia chu kan ta tur chawani sin hengmi te tan hian ani velo engtin nge he thil hi a thlen thei le tin makan ti thun soyani ti chuan ka chiar chak le dewa tir ko te thil ti bung som pakhat ka chiar thenga ta chuan jerusalem a petera le nuwa ko ran thoi tu tenin an in ma chon dan chung chang in ziaka bible in ziak ang diak ni lo dewin soi taila anni chu petera chung an no thin ur em maya peter engthil ngai ti tak le iril ru buai chu ni em lo mo engtin nge gentel te in avakalin an choi fa eya in khom na man puin kan mesia chu iwa chantir ve mai thei jok le engthil ngai ti tak hi thian pa ilo ni khuwa lo hle mai tin an lo tong khum chiam mai ni chuta petera chuan thian teu
thil then dan chu ka han thrilang cheu tin gentle ten tharau thiang hlim an chan ve tak dan te chu a hril ta vekani ko ran thuai tu te chuan petera tu soyan ngai thak nu chuan thilan thra thiam ta pathian chu namti bik nei ni lawa gentle ten an rin ve po hi a thiang ani tin thutluk na an siam thei ta ni chulai thu ka han chiar chuan hun kal to ka ngai tua kum sang ni malam zonga kaini Juda te tan bik liau liau me sia kha tuna kum sang ni ral nuwa gentle te me sia bik alo ni tak dan chu ka hra thiam lawani ti chuan tuna chuan ka fanu chu tin Isua arin chu ka boina ber ni to lawin keima hian thil hriat tur ka nei ani ti ka hra thiam ta ni tharau thiang hlim chuan min manin ka ko chunga min lu chila chu keima nge in ka hriat fia ngai ani thil ka hriat thei china tangin Isua hi chandam tu kan mesia ani lo ti ka pom ngar thin ani ti chuan ruma chuan thuin cigarette ka tana sam number som ni pani na ka siara he chang ka chiam na chan chu thu thlung lui ani ya a him tok ba ka min ti boy karin lo wang ani ma se ka han chiar chuan ka mi ta tangin mi tui lo luang chuak ta a chan chu ama Isua chu thinga in khain ka mu thei ani sam number som ni pani na hi kala siar ngai lo wangin helai changa hian chu tiangin ama ka muang ti ka ring phalo ani ti chuan isai bung som nga pathum ka keu lea chu po chu kala siar ngai lo thawani chu ta chuan ahma aina sa zokin kamit tu tele ta a chan chu isai bung som nga pathuma chuan Isua ka mu mai po ni to lowin thinga khai kan ani na chan ka mu thiam wangani ani chuan keima ani wanga tuarin kan sualte phura kan tur ai min tor sakani chuta chuan ka in sum thei talowa nasa takin ka tap ta ni kumsom nga lai di toin tempula ka kal rang thina ma se he bible chak pahni te po chhir lo hian kalo char theya keima le keima chu ka indem tak zetani ti chuan Jeremiah bu som thum pakhat ka chiar lea cha som thum pakhat na chuan min thong deuh mai ka mulea ngai teu ni te chu alo thleng don ti hi lalpa thu chuakani chu ni te chuan Israel chung te le Juda chung te ne na chuan thu thlung thar ka sia mang ti khani pathian chuan keini Juda mi te tan thu thlung thar alo tiam nge yani kalo hriat ve thin dan chuan thu thlung thar chu gentle te tan chawani ya Juda te tan ani ve lawani ma se tuna chuan pathian nung ngei chuan thu thlung thar min lo tiam ve reng ani ti ka hetani makkati ema ahma zong khan engtia lo hre lo nge ka ni le tin ka in zot ta mai ni enge mo chen nu a chuan Daniel bung kuwa top lam ka chiar le ta a chu chang zet chu a om zia thriat thiam har ka ti hle ni a sia to chon ka soi om zin thriat mai ka ring a khoi chang ber nge ka hreta chi lova chang somni panga somni parukemo somni pasari po ni mai thai chuta chuan thupuan chi hrang pali oma chung te chu Jerusalem ti chiat ani dona temple po mesia thi nu local tur lalfa pain ati chiang ti lai hi edi somsarina khan Jerusalem chu ti chiat ani ya edi somsarina ve khan temple po ti chiat ani ti ka ria he thil thanga a hruai tu ber chu Rom Sipai General Titasa Emperor Vespasian fa pa ni poka ti chuan Titasa chu lalfa pa ti na ni he misina hian lo du tok tamai la atha tur khania ka him chi tur khani ma se ka siar chun zom le khera chuta injiak chu hei hi ni mesia thi nuwa alo thleng don ti hi chu chuan omzia pakhatemo pahni emo nei thei Hebrai Bible kan siar thin hi Juda mi te chanchin zia na mai emo mesia chu edi somsari malama khana ro kal dei to ti na emo dia chuta chuan makti takin engtin nge he thil hi ani thei tin ka in zot non mol mola ka ring du lo ani tin ka phun le mol thin ani chuti lai chuan Juda community ya za kai takania Juda pol pakhata hruai tu kania pol danga board member kani poka voi thum lai man of the year min thlang nge ni chuta engtin nge ni thei engwangin nge ka thil chiar kha ka oi ringot le phuat chop mai pe niang atakani thei ro tin ka phun mola ma se ka soi tam pole ka benga hian oin he fril lok na hi Isua pian ma kum tam taka zi ani tin min lo fril ve zat zelani he thil hi do tani ani lo vek chuan kan mesia chu edi somsarina malama khana local to ti na ni ti chuan keima in bein nilo katimol mola ka mudu lowa
ngay tua po ka thu lawa arin po ka ring du lawani van nei thak takin San Francisco zin ka ngai ta conference tu soi tur panga te singa than kan i wangani kanupui ei theli chuan Boston University a Judia tlonga ka fanute zok ei ni po high school a zolom nan a thian plo turin Los Angeles a kaldon boka tuma ngai to ngai anom lo ti na ni San Francisco ka thlen chuan tu soi tu tur dang tenin kanin muwa rehearsal te nein cha chhun kan ei ho ngal boka tuma chu kan le in thra chiang hlom lowa kan ti tan nan kan chung ko chung chang le enge kan tui zong ti te kan in zot loma kabula thu chu Bible school secretary lo niya chu ka han riat chuan thil dang ka ngai tu thei to lawani darkar thumvel kan in kom hawa kan in kom chung chuan kabula thu pa chu zo na ka zot deuh renga ani chuan do thei tak le dik takin min chang zela mol mang takin a riat chin min thil mai zelani ma se chu chon dang lamna siam thungani ti chuan ei ni chu LA a oma ei thele chu Boston a ke San Francisco a kom thunga ti chuan kan ho khom le ta a in kan khen chuan thil nu za thak deuh ka hria chu Juda mi Mesia Ringtu in to khom na international convocation huai khot tur chung chang ani ke chuan nui chungin an vain an Inlet vek don ti na ni chu ka kal don lo reng ka tia ma se a hun lo thlen chuan ka kal ta thawa ka tlai deuh wangin register po ka ti man lova ka kara bek nu chen ka tlan lut nga la ka lu chuan mi zanga zaruk vel an lo thuwa ke chuan thu soi tur po ngai sak lovin mi mail chu ka lo zir chianga chuta mi an ni le ni lo ka lo thlir zela karin dan chuan local te zinga za zela som level chu zuta mi an ni ma se chiang takin ka soi thei chong lo ani chopma program a zot nu chuan cha chhun ai lo bun ta a register te turin ka kal phota chu mi nuwa do ma ka lut le ta a ka kal konga chuan nu pakhat zeng chi khat na nei ka muwa a briefcase le a suitcase khai kha har sa ti dewani kan kal na lamin an thaw wangin edde i be kha kalo khai sakang che su katia ani chunui sakin te reng mai atia ti chuan a bek chu ko khai sakta a in mel riat nan stay na kania Maryland atang local kaniye kati chuan chunu chuan kei chu li ni kania Philadelphia tangin ka local tin min changa chuta kalam ron hoin min han thil te stein eng tiang ring tui ni to tin min zo ta thut mai kei chuan akhai ngoi luk te kei chu ring tu kani lo en thatu kani hi tin ka changa chuti lai chuan ring tu te bula en thatu ni in chana chi lo ti kala si lawa chutiang ring tu te bula in chal chuan an bul chu turin an ti chenga ti pui chen tum nge don ani chu ka chunga po thleng chi arenga thu thleng ko pa chuan lili ani chuan ta hian thuila ti lokang atia a chau wange motin te reng mai ka ti liam ve maya chuta ani chuan thilmin ti sak lok te atia kei chuan enge ni ta katia lili ani chuan ka briefcase atang khan Bible min lo lak theyengem atia kei chuan thei tu ke ti pain Bible chu ka phor chuaka ani chuan tuna chuan Exodus bung som ni nei keu theyengem atilea kei chuan ohole kei mani pathian thu thlung hlui lamani hlowe buaina omlo Exodus omna chu ka hrialom tiril ruchungin ka keu ta ngala ani chuan enge injek ichiar theyengem arun tilea ti chuan ka han chiara kei hi inlal pa le in pathian ai kuptara ma ta hruai chuk tu cheu khakani kei ma lo pathian dang in nei turani lo ti ka chiar chuan lili ani chuan kha tu pek pakhat na ni kha Bible kha I khup thei to atia ama chu ka vaena ani chuan odam takin stain tunge I pathian chu tin min zo ta thut mai kei chuan mak ti takin engei soi omzia ka ti chuan tunge I choi moi thina eng thilin nge ingai to na lua thin min kha tu te Abraham ate Isaac ate Jacob ate pathian ngei biak thina pathian lem te zuin chi bai buk thin zok te min zo le chuan pathian lem mo engei soi omzia chu tin ka zot lea chuta ani chuan kamita tak min en chungin pathian lem te chungo inupui te I fa te I poisa te I sum don na te I golf khel thin te I ril ru lian ber thin te khani tin min chang le ta ni atong kam tin te chuan fei ang mai min chun na a chan chu a soi dik miawani a thil soi te chu ka ngai to na lu ber thin tu te nia
pathian chu karil ruwa om ngai manglawa pathian lam ngai tu tak takin hun ka mang khat le ni pathian ming kalam ve chun po midang du sakna tong kam tha pathian in mal som chero se ti ka soi thin song chu ni ti chuan chu mini ka man zel dan chu soi tur vak po om lawa karil ru buai ruk dan chu in ngai tu thiam mai in karing ti chuan chu chhun te ein in mu khom na te katela tailama zan ria kan ei ho le a tailam program a phei chuan soi chhon tur po ka fewak lawani karil ru aping mu pani deuh ber mai ti chuan zan mu talo hun ta zandar som pakhat atanga som pakhat le chan ve vela ne mai thei kholum lai tak July ni sakha zakwa som sari panga dia kholum zong po Fahrenheit degree som ko tanga som ko panga vela niya kamut na ruma chuan ACMO fen po ombok si lo nen ka than hlum maya kamu chu ka Inlet chen boka pon lam bo rok lum wange ka ko chunga meisa in tham wang jok ti po hre thiam harani zandar khata po kalamu hil thei chung lawa ka roommate ata Inlet thom ka hriat chuan kovin at I harem engmo min ti sak theyengem tin ka zota ani chuan engthil nge ni ta alo tia kei chuan zak deuh chungin khongai min tong tai sak theyengem tin ka ngen ta ni indo pui pahni na then la ya tui pui rala ka kaldona ka pu ne na min tong tai sak tora ka ngen bak chu tu ma min tong tai sak turin kalangen le ngai lo ani ka pui min tong tai sak lai kha kala hrenga mun daga ka om lai chuan sathiang lo ei min phal sak lai te po kala hrenga ni ma se chu mi zan chuan kum tam tak nuwa voi khat nan a ta chu min tong tai sak turin ka ngen ani ti chuan tui takin kamu vele maya atu zingdar sari vela chuan breakfast ei turin cafeteria lam ka pana ata ero chu lamua ahmania chokai pui ho tho kha ka mulia anni chuan Laiin kata anmani wazon ve turin min lo zai zira kei point ka wapan maya tu ma chot min soi se lem lawani ti chuan ei tur kan ei zo chuan dokan kan kil ho ta kan ei tan ma chuan tuwe mo an tong trai don ti ka hriata wangin ka nga ka chuta ahmania ka mu tho chuan min ron enin Stein nangin tong trai na kai hroi ta che min ron tia kei chuan Bible chang dang ka hriat fak lo wangin Hebrai mal som tong trai la malmin somang che olal pa kan pathian nang chu lei le van lal le kan ei tur cho min petu ini tin ka chamta ni chu mi chama ka tong trai zo nu po chuan mi dang chu an na tong trai tui hle maya engtin ne kalo om ve don ti chu ka hre thiam talawa ti chuan ka tong trai thale ta a thil tam tak ka ti la thil tam tak awangin lom thu ka soi boka ka thiam dan in ka tong trai ve ta ni ma se chu apoi mo lai ni lawa atop ka khar dan jok chu poi mo zo ka ni ka tong trai khar na chuan Isua mingin ka dil che ka tiringot maya chumi ka han cham chi chu ka ko chunga tlang kang tur in tham ang maya sahut hut chu ka phu chuk ni mai in ka ria achan chu dikta ka soi chuan Isua chu ka lo ring to renga lo ni kar engemozat liam ta tang khan Isua chu ka ring to renga ma se churin nein akngong tur lam ka ngai tu wangin ka ring du lo ngar ngara ka thei to pin ring lo turin ka beya Isua rin chu ka du lo tak zetani ka ril ruin sual na sa ema crusade chungchang te in obbe na te mi pui tam tak su na te Judaten Christian te wanga huat na le frem na kan lo tur to zo zai te ka ngai tua Christian ni chu har ka te ni ma se chu ti lai chuan ka thin lunga thu om chu ni e khang zong te kha theng nge lom ma se khang thil te wang khan Isoi chandam tu ani na adang nam pha chuang lo ti hi ni ti chuan ka kut enin ngoi rengin ka thuwa ka thina phudup dupa Isua ming lama kan tong trai ve ta mai chu kala in ring thei lo ani ti chuan engemo ti chung chu ti ber tur po Halloween ka thu renga keima chuan thil in kha ka omani chu thil in khak chu arilin akngong thui le dona ka dai ngai lo top tur ka dai ta ni ka choi po tui theilowa ma se pa ngai tak angalan ka tum ve thata ma se ka hriat chian em chu amani chia keima ang kha kan hita lo ti kha ni chu mi zinga chuan keima engemo lai hi ake dara nilo anung to zo ka ni mang chu karil ru buai na te karin du lo na te le kala hriat chian lo na te chu lo om ve bok ma se churil tang chuan soifia thei si loin ka tha muang ani ribeng cheng le hriat thiam har tak thil te chu re duak ang main thu tak chu voi khat nan fia takin ka thei ta ni chu thu tak chu lo om tak si mol mang te ni bok si ni ya chu Isua hi
chandam tu kan Mesia ani ti hi ni ma se chu mi nu chuan enge ti le tur pok kha chung lawa chu mi ni leng mai chuan ka vai roi mai ani min biak foin enge an soi ti ka helawa ka ngai tu na chawaya hun kal to ka hun man dan te ka sual na tele tempula ka tong tai na te chungai tuin ka ril ru ka kom chat mai ani ka thian te sa khona ka in man pui tele ka chung te ngei po engtin ne ka ma chon ta kang ti ten ka ngai tu ani kanun pum puin dik nia ka riat rin na ven him tumin ka lo pan lel thina Isua hi chandam tu Mesia ani lo tin tan ka lo khon sa thin ma se chu mi khuna tang chuan kha hun chung zong zonga oi lo ka lo nol thin kha thu di ka lo ni zok ti ka hreta ni zana chuan ka khum tlanga thuin kanuna avoi khatna tan ka tong trai tak ta thu bon sa cham chu emo hebrai mal som tong trai hlai mo mai ni to lovin pathian ka biani o abrahamate isakate zakopate pathian he Isua hi chandam tu Mesia ani tak zet chuan enge ti tur min thrilang che keima mai chuan kal ngai na ka helawani tin ka dil ta ni chuta ka tong trai zo ka om dan chu soifi mai thei bo ni lo eng ka hmulawa o ka hek lo ma se ka chi pata riak lum lei ang mai hian khamun na re mangai na chuan ka thin lung ruak zong zong at no khatta ni ka thin rim na te ka buai na le ka du lo na te chu lak boina om ta ni kanuna ahma saberatan ka thiang lim ti ka ria ka om na tur dik tak ka ina ko ho ta ni ti ka hreboka chu mi ni tang chuan kanu na lo dang lam ta ni ina ka ho chuan mi dang lam ka lo ni to a pon lam lan dana chuan ka ngai renga ma se chung ri lama chuan mi thar hlak ka ni ka hlotlin na te kanom na te le ka ming that na zong zong chu ka thil mu chua le min zong chuak tu pathian ni na khai khin chuan eng ma ni to lawani ma se thila kal tuang pur hau lawa zo na te ria thiam lo na te le thin rim na thlengin ka ma chuna tul ta ka thian te poin an thra thiam lawa a then phei chuan min hoi san pha bokani kan chung kwa poin hun khir tak kan tong chawa kan pui ei theli poin om ngai na khelawani ma se heng zong zong ka ton lai po hian chung ri la chuan thamun na ti ngin ru lo ka nei thlatani ti chuan rin na om zia ka thiam chho zela rin na chu tun ma kani na kal san lam ni lovin kani na dik tak hriat chuana hi ni zo kani Juda mi ni na chu ka kal san lova chu ti hnekin kalorin le hriat thin te afam kim na ka mu chuak zo kani local tura kan be sei thin le kan nga thin Mesia chu ma na khan local to reng zo kani tin Abrahamate Isakate Zakopate ni na thsoi thin tu khan keipo min run zong chuakin min run be ve ta ni ka tong trai tak masak ber zan khan thil dang te chiam ka cham lawa ma se ka in pum pek thung ani chu in pum pek na chuan zalen na ka mu ni tu na chuan zinga ka tho hian pathian in mal som chero se ti chu ka soi saplia to lawa thu tak kanun pui mek angin ka soi to ni a chan chu mal som na le zalen na min petu le min chandam tu chu ka khe to ni a ming chu Isua kan Mesia hi ni amen ole atop thlenga min lo thlir saka wangin lom thu kan soya he testimony hi na khoi ve che ni chuan kan channel hi lo subscribe la pathian rin na le paise na chanchin ngai inom tak lo ngai thlathin don nia tun tu matan chon khati song khani le phot se he testimony hi kan zawaya tanal panmal som ro se amen